Helai hi Sialsuk Sialsuk tlang a nia Sialsuk tlang gate ah bul thut a nia tun hma chuanin Sialsuk tlang tih mai a ni lo a Sialsuk hmun chung tlang hmun chung tlang tih a ni thin a amaherawhchu chu hei Sialsuk khua kawngpui ten min han pawh tha ta a hemi atang hianin ih Sialsuk tlang tih a lo ni chho tawh a. Tin, khual khua atang leh hmun hrang hrang atangin Sialsuk tlang tih hi kan hriat lar zawk a nih avangin tunah hian Sialsuk hmun chung tlang ti tawh lovin Sialsuk tlang tih a lo ni tawh zawk a ni. Helai hi tual zawl a nia saw leh sawn waiting shed a awm a helaiah hian dawr te siam an awm bawk a a hma chuan helaiah hianin counter duty receptionist an awm thin a amaherawh chu tlang committee in helaiah hian an lo siam tawh a hei hi a hma khan lo siam daih tawh tur a nia hei tun hnuah an han ti thar a a remchang khawp mai chuan Sialsuk tlang hi hei best best tourism village of India sanghnih 24 ah khan community based tourism ah India ram ah pakhatna a lo ni tawh a helai te pawh pangpar khawina te an lo siam phei tawh a a hmuh a nuam tawh khawp mai hei. Helaiah hian counter an duty te an awm a receptionist chuan helaiah hian a luh man an lo ziak tar bawk a kum sawm chung lam tan cheng 30 a nia kum 10 hnuai lam tan cheng 20 two wheeler pakhat luh man cheng 50 a nia four wheeler pakhat tan luh man cheng za a ni leh a music video shooting nan khan cheng 2000 a nia wedding photo shooting ah hian cheng 1000 tent out mi pakhat tan cheng 50 a nia cabin number one ah cheng 400 a ni a cabin number two tree house ah hian cheng 200 per head a ni thung a ni chuan cabin number pathumna watch tower hi cheng 200 a ni bawk a ni. Kha nangmahni ni maw nghak tu a vawiinah rawn leng lut te an tam tawh em? A ni tunlai hian tlawhtu eng nge an thahnem em? An chhe vak lo mahse fur lai nia maw an tam vak lo. Aw nia fur. Vai hi an tam. Aw chu i central India atang ten a mi a rawn kal. Aw chung atang chuan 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 foreigner hi an awm ve leh zeuh zeuh bawk a maw. Um um chuan a tlangpui thu inkar khatah hian engzat vel nge lut tlangpui tlang luh manah hian. Sing chu kai ve. Sing chu kai ve maw? Chuan nitin hi sang hi chu a tling ve deuh zel. Ah ah. Sang awm loh ni chu a tlem zawk. Sang chu rawn lut kai ve deuh zel. Ah. Chuan nitin ti hian inghak mai in mi nangmah nen. Aw. Ni deuh mai. Um. Hei hi F Lalrinawma fanu a nia ti hian an ni hian tlang an enkawl a an taima in an fel hlawm khawp mai chuan saw laiah sawn cafeteria a awm bawk a sawlai cafeteria saw ih tlang enkawl tu a chawkidar ti mai ang ten an luh a chuan helaiah hian thlan a lo awm nual a hei hi. Hla kungpui hranghlui te hranghlui fam ta te tih a nia hei pu Laltanpuia te pi Romani te ho pu Thangmawnga te ho khang ho kha an hriat reng na kha helaiah hianin M U P unit Sialsuk branch ten an phun a ni aw unit ni lovin Sialsuk branch M U P chuan hei hi Jofest 2022 hriat reng nan helaiah hian lung an phun bawk a chuan helaiah hian hei pangpar khawina tur. An lo siam kual bawk a hei pangpar te hi han vul chuk sela mawi dawn khawp mai helai pawh hian hei an siam phei thluah mai a helai hmun hi lo chei mawi ke pawh hei ka kal khat ang reng a tunlai chu ka rin aiin hei an lo chei nasa an lo chei nasa tlang committee te. Chuan he lampang hi kan han hawi let phei leng a umm saw lampang saw gate awmna kha a nia. Aw hei cafeteria a ni helaiah hian riah man chawiin a riah theih a chuan a hnuai hi. Tlang enkawltu chawkidar ten Pu F Lalrinawma ten tunah hian an luah a khilaiah khian room pathum a awm a ni room khat khi zan khat riah manah mi pakhat tan cheng zahnih zel a nia helai thleng duh tan chuanin a riah man pawh a to lo a aw mi pakhat tan cheng zali zawk a ni mi pakhat tan. A to lo khawp mai, zan khata cheng zalia riah chu helaiah hian a riak duh tan chuan a riah theih reng a ni. Umm an ni hi Kolkata atanga Sialsuk tlang tlawh tura rawn kal te an nia, an ti ropui khawp mai. Nuam nuam te nuam an nuam an ti ve khawp mai hei. Chulai saw awm har lung dawh ania pul tanpuia berh va te lung dawh ania chulai lungah sawn sialsuk a hla phuah thiam hming an ziak tlar a ni chuan helai hi sai tum khuar an tih a thenin a then sai hum khuar an ti bawk a. A eng nge dik zawk ang aw an tia nizanah pawh whatsapp group ah te kan han sawi khawm a chuan hei hi a lo a bul chhuahna chu saihum khuar tih ni awm zawk tak a nia saihum khuar tih kha eh thangthar zelah kan lo lam pial te ah eng nge kan lo lam saitum khuar ta ni awm tak a nia eh sai saihum khuar a nihna chhan chu saihum nan. Eng nge sai te an lo pel thin ta khami ah khanin an lo pel thin ah khan helai ti hian a khuar ah hian an tla thla thin a chuvang chuan sai hum khuar an tih na chhan ni awm tak a ni a hria ten an sawi dan chuan chuan khi lai khian hmui fang te thiak tlang te a lang thei bawk a helai tang hian hei sialsuk khua a nia chuan khu khu yma tuikhuah a nia helai hi sialsuk playground. a ni leh a tui a tam khawp mai fur lai te ania ih helaiah hian v c tui khuah a awm bawk a marawh chu a tui khuah tak chu a lang thei lo a ni tunah hian hei hi zongaw a nia reserve area a nia helaia thing hring te hi lak phal a ni lo va humhalh tlat a nia tin sava te nungcha te zawng zawng te pawh heng hi. Humhalh vek a nia pel pel phar a ni lo a ni helai hnuaiah hian sakhi te vahrit te chutiang te pawh chu an awm deuh nual a ni a thing hi a upa tawh hlawm a a lian tawh hlawm bawk a ngaw khup mai a ni. Aw khawlai hmun zawl khu tun hma chuan helipad a nia sipai awm hun lai chuanin helaiah hianin helicopter a rawn tum thin a tin helicopter atang ten an ration te an rawn thlak thin a ni kan naupang lai chuanin thlawhna a rawn thlawh tawh chuan a kual a kual tawh chuan ehh sipai ration an rawn thlak dawn tih kan hria tlangah hian kan tlan chho a. An ration tla darh ang chi te eh kha kha kan lo chang ve thin a ni helai hmun hi a laiah khuanin h tih lian tawkin an kher thin a chu chu helicopter rawn tumna hmun tur a nia hei hi tun hma chuan helipad tunah pawh hian kan sawi dan chuan helipad zawl tiin kan la sawi reng a ni helai hmun zawl phei hi. Sipaina chan an kahna hmun thin a nia a tun hma chuan sipai awm lai chuan helai tang hian helai tang hian chan an kap thin a chan an kap kan tih chuanin sipai khanin silai kah an zir a ni ber ang chu ni saw laiah sawn ral leh lampang saw hnim ah thing awmna ah sawn target an siam thin a chu chu an va kap thin a ni chuan kan naupang lai chuanin. An rawn a an rawn au a tlang au rawn au a sipai in chan an kap dawn a tumah ram kal loh tur tih ten an rawn au thin a tumah kan ram kal ngai ngam ngai lo a ni chuan sipai ina chan an kah zawh hlim hi chuan saw sawtiang lai saw a pe vuk thin a ni tunlai chuan tunhma chuan thing hi a ding ngai lo va. a chumi ah chuanin ih keini naupang ta chuan silai mu kan han zawng thin a tin a tlawlh a mu a tlawlh mu tha pangai kah theih tawh loh ang chi chhar fuh phei kha chuanin kan inti thei em em thin a ni tin a chhungah khan suan a awm thin bawk a suan te kha kan chhuang tui a kan la chhuak thin a ni. Helai hmun hi Thantluang kawn tih kha a nia hei tunah hianin zawl zau deuh maiin leivung an lo chhung khat tawh a hei a nuam tawh diai diai khawp mai helai hmun hi ka sawi tawh ang khan Thantluang kawn a nia chuan saw lai a piahah sawnin cabin pakhat a awm a chu chu tree house te an tia a then chuanin ah chu chumi pawh chu hmun nuam deuh mai in mawi zet mai nia chumi hmunah chuan kan phei chhin dawn a ni umm helai kawng sir atang hianin pen thlak mai tur a nia chuan helaiah hian tlang tlawh tu ten kan hriat tur chu khulaiah khuan toilet inthiarna a awm a ni kawng atang chuan zuk pan la deuh hlek mahse la ramhnuaia ramhnuaia thosi kara zuk hun leh ringawt ai chuanin khawlaiah khuan zuk hun mai kha a remchang zawk a ni. A tree house hi tree house hi kan tia cabin a nia heng te pawh hi hming han vuah that te pawh hi a chak awm ang reng khawp mai Pawlal Tanpuia cabin tiin maw James Dokhuma cabin tih angin maw chutiang chuan example tan han hmang lawk ila chutiang chuan a cabin hming te pawh khi neih tir ve ila a tha khawp mai a hnuai hi hei helai hmun pawh hi a hnuai hi thelh nuam khawp mai. Heng cabin ah te hian riah man a to lo a zan khatah zahnih zali tih bawr vel chauh a nia. A te fel ren ren khawp mai a hei ngaw hnuai a awm tih takah ngaw nen pawn a inchawih khawp mai. A riah man a to lo a duh tan chuan helaiah hian a riah theih a nia khi ngaw hnuaiah ti hian thin dam dapin helai hmun hian a riah thei a ni. Inthiarna engkim mutbu pawh engkim attach vek a nia tui pawh a awm a hei inthiarna te pawh a awm vek a ni chuan he lampangah hian varanda a la awm leh a khawhaina tur khi khi lai khi varanda a la awm bawk a a remchang khawp mai a nuam khawp ang khilaiah khian zing thawh hlim in maw sava hram sava leng vel te han thlir vel nan a nuam hmel khawp mai tin a bulah hian hei lenhmui lian deuh mai a ding bawk a hei helai in nen hian a inchawih mawi khawp mai. Aw helai cabin hi ka thu ni lo nangin Laltanpuia cabin tih phuah khan chak deuh a kei chuan Laltanpuia cabin han ti ila a inhmeh dawn em a ni tunah chuan min hre vak lo mahse la nakinah chuan Laltanpuia cabin an tih khan la hre lar zawk zawk dawn a chu chu tha riau in ka hria kan milar sialsu khua chawi lar lar tur te hetianga hming han chher sak te pawh hi an phu ve hliah hliah a ni. A hmun hi sawi tawh ang khan hei a thelh hnim to te pawh hi hei phul chiah pawh a ni lo thang te a ni mai ang chu hring dup mai a hmun a nuam khawp mai. Aw helai hmun hi tam tak chuan kan hrelo mai thei a helai hmun hi cherep kawn an ti a ni a tunlai thlang thar te chuan hrelo mai thei a upa lampang te chuan hre mai thei a cherep kawn an ti thin a hei hi helai kual lai pawh hi a hmun nuam. tak a nia chuan helaiah hian hmawng a ding bawk a hei pawh a lian tawh khawp mai an thang lian zel sela helai hmun ti mawi tu tak a la ni dawn a ni. A mawi reih reih khawp mai hei hmuifang tlang pawh a lang chiang khawp mai helaiah hian chingchhip a lang a chuan tawih tlang chhum in a bawh a chhum in a bawh dan pawh khi a mawi ang reng khawp mai he lamah hian hei chhiah tlang a lang leh bawk a helai hi view tha khawp mai. Hetah sil hau te ih hmun tha tih te a lang nasa khawp mai helai atang hian chuan helai hi helai kan kal chhan na chhan chu a hmun a hmun hi kham kaw rawng rawng kan tih lai kha a nia. A sang khawp mai kham kaw rawng rawng pawh hi tun hma kha chuan lung lung hi kan vawm thla thin a ni khu uuh lai khaw khu tlai atang hian lung te kan han vawm thla thin a a rei thla rawng rawng zel a ni chuan sialsuk tlang tlawh tu tena kan hriat tur chu hei chhuah lampang chhuah lampang mual zawng hi awi pang hlauhawm lutuk a nia tlak chuanin. Ih damchhuah ngaihna a awm lo. Chuvang chuan helam pangmualah hi chuanin kan fimkhur a ngai khawp mai. Helam pangmualah hian chesual pawh kan awm zeuh zeuh tawh a, chuvangin a tlang neitu a khua neitu tan lehlamah chuanin a inthlahrun awm thin khawp mai a. Chuvangin tlang sialsuk tlang tlawhtu ten helam pangmual chhuah lampang hi chu nel nel vak lo ila a tha awm e. Tuna kan sawi tawh ang khan hei heng te pawh hi di di tla nasa tawh a ni hei di an par chuai tawh a chutiang chuan kan tlang hi di in tunah hian a thlak mek a phul a luah lan mek a hei hi solve dan engtin nge solve kan solve ang aw hemi hi problem lian deuh mai a nia hei hi ah khaw hrang hrang ah mi hrang hrang lo en tu te pawh khanin hemi kan problem hi ih min lo ngaihtuah min lo ngaihtuah pui ula a lawmawm ngawt ang tih dan hrang hrang te pawn kan han bei tawh thin a mahse awmzia a nei vak lo a ni tihian kum tawp lamah favang chho a sam leh tawp kha a ni mai a keini thiamna nei lo tan chuan. Helai hian tlang hi han chuan ve hrim hrim reng reng ila a vawiin ah hian a tlang hrim hrim ih rawn tih tum ka ni lem lo a sialsuk tlang phenah hian eng nge awm tih kha rawn pho chhuah ka ka tum zawk tak chu a nia hei a helai hmun hma tunah fur ruah tui a rawn tla a hnim te an lo hring a a hmun hi a nuam a a hring dup mai a ni. Chuan Sialsuk tlangah hian tun hmain kan pipu te kha an lo awm hmasa tawh thin a, hei helaiah hian thlan te pawh a awm a ni. A rei tawh khawp ang heng thlan te pawh hi. Aw helai thlana a lan dan chuan helai a thih kum hi sangha zakua sawmthum a ni sangha zakua sawmthum hma lamah khan helai hmun bawr velah hian ih an lo cheng tawh thin a amaherawhchu helai Fur a na a, helai hmunah hianin rei chena chi a ni lo va, chuvang chuanin ih helai hmuna awm lo hian Sialsuk khua hmun lampangah huan a insawn thla hret hret a ni. Tin, helai tlanga an awm lai hianin fur hi a na em em a, eh khan chhukah te khatiangah te hian pasi te a to thawt thei a ni an ti thin a ni. Chutiang khawp chuan helai hmunah hian fur a na a ni. Aw helai hi far lian pui mai a awm a hei hi ah upa tawh khawp mai helai far hi tun hma chuanin helaiah hian far hi a ding khat chho deuh thup tawh a a then chu an thi tawh a hei tunah chuan a dam awm chhun te an la awm pheuh pheuh a heng far hi kum sanga zakua sawm sarih vela. an phun ni awm a sawi a nia an dam rei tawh khawp mai a tunah hian kum sawmli chuang an ni tawh a ni tin a kung awm dan reng reng pawh hi an naupang chhiat tawh lo tih a hriat a ni. Tin heng lai mual zawng zawng ah hian far hi an phun khat vek a a tan tir chuanin far far hi a tam an ti a khat vek an ti a amaherawhchu chu hun a lo kal zel a a nunna nei ta na na chu ah thih hun te a lo awm ve a. An tunah hian hei tlem a zawng chauh a la awm a ni. Far hi he pawh hi a thang chak reuh fu ni hi nikum khanin kei aiin nikum hmasa zawk a niin ka hria. Kei ai sang deuh awr kha niin ka hria heng te pawh hi hei a rin aiin lo thang duh khawp mai. Tlang helai tlang charah hian pangpar te hnim te an phun thin a tun hma tang tawh pawhin engmah a tha thei lo a hei far erawh chu. Hei kum sawmli chuang chuang an tha leh pian lawi bawk sia a mak ang reng khawp mai. Hei hi helai hmuna an awm laia an thlan mual a nia sangzakua 36 velah te sangzakua 35 tih bawr vel kha chuan helai hmunah hian an awm ngei an awm ngei a ni tih a hriat a sangzakua 35 hma lampangah chuan khilai khi. Aw khilai kawng hmang kawng chhak hi thir deng awmna hmun te ania chuan helai tlang aw kawng sir thlang lampang helai hi aw hei hi hei in structure la awmna lai hi lal in thin a ni sawi tawh ang khan helai hmun hi fur a na a awm rengna chi a ni lo a. Sialsuk hmun ah khuan a insawn thla ta ni awm tak a ni. Aw helai hmun chho ah pawh hian saron kan phun chho nual a marawh chu hei hmuh tur pakhat mah a awm chuang lo a ni. A chhan chu tlang char lei leh kan thil phun duh ho hi a inmil lo a ni ni berin a hriat chuan helaiah hian lungbel chhuang pawh saw chhum in a bawh khat luk mai thli thaw nuam heuh heuh khawp mai kan sawi tawng khan hei awih awih bung vut mai ni hetiang lai hi khual tlawh tu ten helai hi kan fimkhur a ngai khawp mai. Aw vawiin ah hian Sialsuk tlang phena thil awm te a rawn pho chhuah kan tum a chu chu hei tunah kan kal mek a hei tlang leng te pawh an awm a. Chuan tunah hian da dar let i thlan leh Pu Manhranga tawngtaina hmun kan tlawh dawn a ni. A hmun hi kan hriat theih dan tur chuan a kalna kawng hi hei hi khi khilai helai kawn an chhuah chhuah hma chiah helaiah hian hei helai hmun hi kan chhinchhiang a helai atang hian tiang kan peng thlang a a hla lo a ni a hei far tiak te pawh a awm tho a ni helaiah hian an tiak ve reng tho a ni a rah hi tla ve reng a an tiak ve reng a amaherawhchu a buaithlak a ni an. Kawng tum chu a awm a mara chu fai lutuk lo va. E saw an lo an lo sam auh tawh a nih saw sawlai saw an van ti nuam dawn em. E hei thing te an tuk thla a helai hmun hi eh tlang committee ten an lo bei nasa tawh khawp mai a hei Pu Manhranga tawngtaina hmun pawh a fai nuam dawn khawp mai. Kan chho ang a hnim rap rap khawp mai hei eh Pu Manhranga chhungte hianin helai hmun hi han enkawl sela fai deuh vek vawkin mi tlawh theih tur te pawn thutna nuam deuh ang chi te khatiang vel te kha han siam chho ni sela hmun hlu tak a ni dawn nih hi aw. Hei kan chuang chhuak hlawl mai a hmun hi nuam reuh sin tlang bawk teh a nia helai hi Pu Manhranga Pu Manhranga kha tunah chuan a boral tawh a ih a dam lai khan helai hmunah hian tawngtai turin a han kal a ni chuan a han kal thin a hei cross te pawh an thun a helai hian an ziak bawk a aw tawngtaina hmun ka ti a helai hian Manhranga Bethel hmun tih an lo tar kulh mai a a dik theuh ang chu Pu Manhranga tawngtaina hmun. a nia hei ah helai hmun ah tlawh tute chuanin in tlawh ve hrim hrim dawn nia helai hmuna Pathian ih an biak te pawh a remchang viau ang helai chu aw hetiang lai te hian waiting shed tha deuh hlek aw a thutna tha deuh hlek te han siam kual ve sela a hmun te hi han hei ah hian han tifai deuh hlek sela ih tlawh tute pawh a neih phah deuh hlekin a rinawm a ni. Aw darleti thlan kal ka tum a mar chu helai hi an lo sam pawn aw an lo sam a an a lo pik ang reng khawp mai a an samna hnu hi kal mai kan tum a lo har ang reng khawp mai a mar chu hemi bak chu kal a harsa vakin ka ring lo va kan kal tlang zel thei tur ah a ngai ang. Aw hei hi sikhup thur a nia damdawi ah te pawh an hmang thin a ni a lum tawh khawp mai thlan tla bawrh bawrh tawh mai a tuna kan kalna hi Zongaw Zawng a huam huam chhung vek a nia hei helai hi kawr te a lo awm a hawi lai mai pawh hi a zawng hnuaiah pawh hian han kal a bona tur hi a awm lo reng reng a thelh nuam vek a ni. He kawng tlawh pawh tu hian tam vak lo a kawng pawh mumal vak tawh lo nih hi a kawng hre ta sa tan lo chuanin kal ve na ngawt chi a ni tawh lo nih hi tunah chuan hei helaiah pawh hian a ngai a awm a thing zar tla te a awm a chuvang chuan kawng hre sa tan lo chuan hei kal ve ngawt na chi pawh a ni lo. Khulai khuh dar let i thlan chu nia kan thleng thla tep tawh a a hmun pawh a fai lutuk lo a nih hi amaherawhchu chu tha lai chuanin ka la har vak lo fur khua te ni a hnim a thang duh em em a chuvang chuan enkawl a ngai ve deuh a nih hi hei hi darlet i thlan chu a nia a bula mi hi tunge sai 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 kungi sai kungi tih a nia chuan a thih kum hi sangzikua 13 a nia kristian hei. Ziak leh chhiar thiam tan tirh lai vel ni awm tak a ni Kristian tih ah pawh en pawh hi a letling zawngin an kher a ni Kristian hmasa an ni ngei ang hei hi Darleti thlan tak chu a nia hei Darleti hi Sialsuk lal an tia amaherawh chu Sialsuk ah chuan a lal lo a Darleti hi Bungpaua nupui a nia. Lalbengkhuaia'n ih a in dan tir sangha sanghal khawng hrang tura a in dan tir eh tah reuh tlanga in dang ta kha a ni a chuan tah reuh tlangah khan thlisia a tleh vak mai a ah khami khan awm tah reuh tlang khan awm ngam tawh lovin sialsukah hian a rawn kai thla ve a sialsuk lal hnuaiah helai hmun chungah hian an khawsa ve a ni. Chuan sangha zariat 54 ah khan a piang a, ni 26 thlali 1927. ah kum 73 mi niin a boral a ti a ni. Chuan helaiah hian tunge ni ve leh aw hei khawtin khawtin chhawn a sailo a thih kum hi ni 15 thla thum 1931 a nia 1930 tih bawr vel chu umm helai sialsuk hmun chung tlanga an awm kum vel kha a nia. Aw tlang sang kan chuang chhuak a hei helai hmun pawh an lo lai zawl leh duai mai a a parking na tur ni awm tak a nia khawte field tia zet mai a ni hei a hmun a nuam khawp mai helai hmun hi hei lungin lung an rem kual vek a khi lai khian watch tower a awm bawk a chuan he lamah hian he lamah hian kan la kal leh dawn a he lampang hi ih patling tlang panna kawng kha a nia a sawlaiah sawn darkhuma tawngtai puk te a awm a chu chu kan tlawh leh tur a ni helai pawh hi hmun nuam deuh mai view tha deuh mai a nia helai a thawveng nuam khawp mai helaiah hian mahna chu hei chhum chhum a zing khat vek a engmah hmuh theih loh a ni hei helai view hi tha khawp mai. Chuan helaiah hian waiting shed nuam deuh mai forest department ten an siam bawk a chuan helai khulai khu khulai khu darkhuma tawngtai puk awmna chu nia kan thleng thla tep tawh a ni. Umm tlai hi Darkhuma tawngtai puk tih pain an lo kawh tir kulh mai chuan helai hi signboard a lo awm a Batling tlang panna a nia 200 meter ke a kal ngai tih sign atang pawn an lo ziak kulh mai a helai hian meter 200 bawr vel ih Batling tlang kal tur chuan kal leh a la ngai a ni chuan helai hian a hmasa in Darkhuma hi eng enge a chanchin eh kan han chhiar chhin phawt ang a chuan Darkhuma Darkhuma tawngtai puk kum 1920 vela a lalpa a pawlna thin puk a ni tih a nia hei hi a phuntute hi Sim hming thanga Sim hming thanga te lal eng i lal awia a lal sanga lal zuala lal rindiana tih te a nia kei kan ni chuan heng a phuntute hi kan hre pha tawh chiah lova tute nge an nih Darkhuma tawngtai puk tih hi a lar em em ringawt a a Darkhuma pawi kan hre lem lo a mahra chu helai hmunah hian tawngtai turin a kal thin a ni a hmun kalna hi a nuam lutuk lo a tluk palh chuan hutah lum thlak theih a ni fimkhur ngai khawp mai e a hnim tha khawp mai a hei fimkhur ngai nih hi. Kawng chu a bel chu la bel ve deuh a. Eh hmeichhe fit lo tan chuanin kal na ngam vak pawh a ni lo nih hi hei marawh chu heng nature tih mai ang hetiang a awm ngai ang ngau ngau a tia dah hi a hlu a ni tunah hian han chei bawl ila step kal nuam deuh te pawn han chei ta ang ni ila a hlutna kha bo zo vek dawn a ni hei ai hian a kalna te hi harsa sela a kal thei nih te kha intih theih nan ten han hmang ta zawk ila a hlu leh zual dawn a ni a hla lo hlauh zawk a hei Darkhuma tawngtai puk chu nia. Helai hi lung ke keh lung keh kak kar a nia hei khi lai khi lai thleng khi a nia khi a sang ve khawp mai hei lung bang vek a nia hei helai hi puk a awm a helai puk tak hi Pu Darkhuma tawngtai puk tak chu a nih hmel a helaiah hian thingrem te an lo dah a thingrem te ah hianin en chhin ang aw pen pen a awm a chuan bible a awm bawk a chuan helaiah hian hei a thlawh tute list ziahna in register na a awm bawk a ni. Lak chhuah har phian leh nghal a hei. Aw vawiin ah hian kei pawh ka tlawh ngei a chuan ka hming a vawiin hi nili thla sarih sawmhnih sanghnih 26 a nia kan ziak ve hrim hrim eng e nakin zelah chhinchhiah ve nan hrim hrim. Sialsuk kan ti deuh kalh ang e tikhan nakin zel ah ehh la chhiar chhuah ve atan hrim hrim pawn a tha hrim hrim alawm chuan hei bible pawh hi a hma an dah kha bible kha ih hlui chhe tawh khawp mai a. Tunah hian bible thar hei darkhuma tu leh fa ten an lo dah thar leh tawh a nih hi hei bible a tha khawp mai helai a tlawh tute chuanin hun kan neih chuan hemi bible te pawh hi han chhiar ila a tha khawp mai umm tihian helaiah hian an dah a a hlim em em a ni tumah an la sawn ngai lo mizo mizo rilru dik tak. Kan pu tlang ni ngei turah a ngai ila chuan helai helai hi tiin a la awm thla zel a chuan kan chhuk thla zel thin ang. E kal thlak theih vek tho ni hi hei helai pawh hi marawh chu helai hi a tawp tawh ta a e khu e rap sualin a tla palh ta ni lang chuanin e. Leiah kan insawh lo vang, boruakah kan tla thla nal nal ang a, khutah khuan kan insawh thla dawt dawn nih hi awi thla vet vet khawp mai. Hei heti zawng hi a ni mai a, Pu Darkhuma tawngtai puk chu. Aw Darkhuma tawngtai puk atang pawh hian hei lungbel chhuang a lo lang chiang khawp mai. E saw Thenzawl te pawh saw chhum in a hliah deuh hlek a e chuan helai atang hian kan thlir chho leh thin ang a khu tawng bawk kawng te pawh a lo lang ruak a e khutah ip thek ip thek hmun te pawh khu a helai atang chuan lo lang chiang a nih hi ip thek hei aw khulai khu khulai thlam lo awm vak vak khu ih. Khamra ngaw thlang thlawh hma a nia helaiah hian a thlang leh deuh khu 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 khulai khu ip thek a ni leh ta chuan a rah leh lampang tlang saw a hniam zawk ihh saw helai hi kawr sat a bawk tlang bawr vel kha a ni bawk a ni. A view tha khawp mai helai helai pawh hi.